Baraba bung somli pangana a thing thi a thil ngen du a sei zo chuan ama cross siam chok chu a rawn lek chhuaka zohana chu a han en tira hei tel hian i ril ru a ti dang lam deuh lo maw ti in a han zawta mak ti tak hian zohana chuan he mi hi zuda farnu kha ani lovem ni heng chin chian ate hi enga tan nge ati a han ti a baraba chuan tunge hria ang tunge alung ngai na te po hria thiam pu yang i a unau pa thi kha atwar thiam lo em em maya chu chu a at pha ta ani apa hne na ho turin thlem thei la ka ting mai ti pa chuan magdalini chu ava ena ani chuan mui tak chung hian alu alo thinga magdalini chuan a har sat viau chu karing a omdan hi amak riau maya ni chin lok huana kanom lai te kha chuan a hlim em em maya nima selari lo te a alo khura adinga a au chhuak ta a ke chuan ka zui ve ngal fata nima sela kong chowa te chuan a tha ani lo nge ti tur khopa chak hian atlan ta zoi zoi maya among phe po ko ron human lo thela sin ati a an tong zoi em awang chuan zudi ti chuan a shelo po ani mai thei engma ngai sak omina lang lova a thing thit ngai chuan ala thing thirenga zohana chu mitla lo lek hian a en renga khoya nge lal chu ti in azot non le thina zohana na chan ma chuan pitera kha local hnaya pui thiam pakhat nen in thurwala in khen be tirta nazaret mi chanchin kha izot ani chuan I thu zo chu a thlon mai ani ang ani chuan miswal te zo na chu a chang ngai lova minon rong le fingver ther te chu a khongai heklo twal thattu in a tha alaka khongai na adil nga yem ni khongai na telmia lova mi nun na lak sak tu chuan ami tha a chu nung le turin adu sam nga yem ni zudit van lam hoin au zogro lal chu wana a um dai to si a leya zong I mule to zong lawang ati a zohana chuan peter engtin nge chu tianga isoi mai thei pathian thil tum chu nangin ingai dan ang anga ilo ruwa han sak mat chuan adik lawang I thinaram deuh hlek thin ni in ka hria khongai na te po hi inei lo emoni reng reng le zertir to chuan kan hena awm lai kha chuan khongai na anga hle thin kha he tharau re thei tak po hi athlamuan du mai thei sin alo ti a baraba chuan in zertir to chuan sia hlo danglam tak tak alo nei thwa chu ani hi mole he petar la hian mani sual si in pu mo tur ngot hi azong ang loya alo ti a magdalini khan khai nangni ho chu in hialul su khai he nu danglam zia hi in mulovim ni zudit a hanti a mawngchang in zudit chu lo thova aron ding chhuak ve ta a ni asahle na chungin a hmel chu adang lep thova petera chu aron ena nang chu ivin hle maya meichia chu enga ma ngai lo ni om te khan in soya mani hring tu ngei po musit tu chu tunge mo ini le he khove la thil swal ber ti tu po hian ka hrenek lova che mangai na nei chung po in mi chu aswal theya mangai na nei lo lep phei chu eng ang takin swalang mo ke chu ka mangai na nei chun ka bosal to a mi thi ka ni to o ava poi tak e lal om na le a chen na mun te in shed lo chuang ka zong le zel ta nge mani an chi in lo na na hun kho ral ringot chong apam mai lo e ati a ti chuan a thova kala han tuma nima sela atludon tamaya magdalini khan aron dom fata ani chuan o nangi ni mo lal huana kanom dun tero nima sela ka mu zo lo ni kha lal chuan min hu ve se min khongai ve do min van khongai ve don e zuda la chu alo local si lo kalo kalang chu ati zet khamole magdalini chuan nitlak dona kalo kalang ati e ati ani lom ni kha nila alat la don ri si lawa alo ti a latari love ma se atla don trep to ang ente kolpo asen rui to alom hon kong po kan hu theilo mai ang ti hlo omani hi zuti ti chuan a soizom thei talova athodanga amel to or maya zirtir ho chu makti in an mel kola baraba po kha amang ang cheta a lau thon nei ni om tak hian alo zong pheidora zudit aron ti a ani chu alo har chuak le a nui deuh se chung hian he pa hi tunge moni le kaminga mi ko thei mai chu le mi hria em ni tharok ati a baraba chuan zudit baraba kha kanya lom ti in akhing ni chuan a han bana ani po chuan a han ban ve a e animo baraba min hmangai tu ilaka ka sual ema wang khan ka in chiar te asin min ngai dam ro ati a
khur dur dur chung chuan zuti ti kut chu a han buana amit tuitla chu mol phomai dona a in hria ta bangin lelam a hoita a an thian te po chuan an lo khongai thava aro rum deuh ber petera meu po a hne ve hle aniang a thin ur mel reng reng hmu tur om to lo zuti ti chu thok le khata a khur le ta chiam maya omngai na hrelovin a tal ta buan buana magdalini mai chuan chel po a chel hne talwa zirtir pathum lai chuan an run puya nima selaram hoi zol ang shima atal tak chiam awang chuan an tri dewa petera mangang chuan kong sir thingbuk noya khan mutir te u a khosi ka tlune mo ana emoti hi alo ni takin dai hlima chuan a zia po a hom de umana ati a nima sela an tilui hlei thei si lo magdalini chu a ko tlata van lama ena nakin dewa chuan a khur chu alo ri a mel pa nga ya ron pule ta a magdalini chu anam kianga khopuya tang chuan chanchin thar enge iron hon kaifa thi chu an sun fel nge an lom zok ti in a han zota barawa chuan judit chutiang suang to na thalo tak chu nei ma ta che kaifa chu a thelei nem nizan khan a mel ma tu tenemo an hliama nima sela a thilo chu wangin in ngei tua boi du su khai adam le thuayang a han ti a judit ti chuan barawa chumak ti tak hian alo en renga kaifa chu a thilo mo o Israel te pathian chatuan an chia chu han lo la shem hun thim berlaya ram huai chu ama be tur hian han chhuate khai o pathian fel I hun thiang hlima rong bol thin tu pui thiam ten om mi phia ruk ching mi te thil sual zer tir thin tu dot sei hmang le mi fing ver vek hi a phuang tokin han shem te juda ero kha chu shem suang che o a hriat lo wang chawa thil ti sual ani si a olalpa ipui thiam I rong bol tu der tual tha du mi hi zo reng reng su a hruai sual zuti ti le zuda chunga an chia zong zong po hi ati tir tu kaya fa chunga chuan bel vekang che wana tanga shem hun hruai tu chu ama vek hi ani si a ati a khati taka boy si chuti taka fel le fia om zeneya aron tong chwa le tak mai si awang chuan makan ti hle a petera le athian te chuan an en thap lopa makti hle ma se an khungai em thewa nima sila thok le khata a hmel le mitming fel tak mai chu alo re le ta du ka a tho alo chama a mitming ti chu alo da wa le ta tol tola von tur zong ni om tak hian a ban chu a vai roi roya thok le khata zong phuta a chel tu te po chu an on do la an thla ta hloma baraba ero chuan chel zui zel a tum tra la nima sila a chel thei bi a chel hlei thei bi klova anom na pia deu kong vai vut zinga chuan a ding tarenga thil enge motak hriat nei ni om tak hian a beng chu a chi hra hra maya olive tlang phul omna oi tlan lam chu a hoya a kut khin khat chuan han koka so ta somole engtizia a muthi ho lo nge mu in ni le so lalpa chu a om reng so atia a kutaban chung chuan a in chuya a pai tong tonga a bok khupin vai vutjinga chuan a hlut thlor maya thole tur om ta reng reng lova tiang chuan a unau pa zuda ngai dam thei tu tur lal azon na chu a muta a lal azon na chu a muta a zuda ngai dam tur dil chung chuan a thita ani chu rang takin baraba magdalini le zirtir te chuan an pan phei thuaya an han boi som dona chuti lai tak chuan sakor ke penri an hria a an bula lo thlen chuan mi pa oni om tak hian engtizia nge tanpuin nga yem ni arong ti a anni chuan an han ena an ngoi thop hloma chupa chu zuta iskari o tapa alo ni ring maya a fanu ziti zong chuan bet face le bethani khwate a tho chuak vek to a nima sela hlo chamin alo ho a ala ron zong zui zel hi alo ni a an hmel a han mu mai po chuan hlo thon an nei ti chu a hrengal maya a sakora tang chuan a chuka anni chuan kong an lo kiana kon lai vai vut zinga a fanu ama ti hlim thin tu khovela athil nei chun atel lawani khat mai po ni len harati em thin chu alo tlupok khup reng maya asam pu thatak mai te chuan mai chu a kho veka atluk dana chuan a thi to ani ti a hriata iskari o ta chuan a thi ti a han hriat chuan thlaphang o tak hian judit a han ti a nima sela chan na reng a omlo dimte ina kai jang thala a han pom kanga a mel chuan a fapa juda mel kha angati em maya
a mela chuan hlimruk riau na nei ni te hian a hria a kut king khat chuan cross te takte hi a om chhana a pom tlata chu Iskariot a chuan a hmu ve le chuan a la luka a pai ta daya thinrim zat hian tlan bo ro u Galilee mi a ho heta tang hian tlan bo fai phiar ro u ka hmu pha ka po om su ka lung ngai na mi diriam tur mai ka du hlei nem ka in chung chulung ngai na ina khat to a khovela hian ka tan hmunom to lo Israel te mel ma tu ka chiat to na hian in lo lom hle ani mo ka hlim na zong min lak sak to nuwa po in la du tok lo fo ani mo in ril ru avalo chengai vele khoya nge in chuan em thil ti mak te chu ani le khoya nge in ho tu pa a thole in ti achu ka fa te hi min pe ki le theyem ni ka fa pa duat em la in zo nei phiang sen bangin athito tuna hei ka fanu a ming po a ka ko phal hlei lo chu in lo ti hlum le bok miswal ho mi do thei tak in lo ni hi kalbo vek ro ukati kalbo thoi ro u ati ta shep maya a fanu ruang chu apoma atap ta hom maya zirtir ho hlau le ti ngai na shelo chu shil hai tak chung chuan an kal son ta a apuan lukhuma mai hup chung chuan magdaleni po chuan anni ho chu a sui ve a baraba chau chuan Iskariot chu a om puita a Petera chu a han le hoya tong chu a han tuma nima sela a in lam le thuta a thu soi tum chu a soi le talova a ril ru chuan Iskariot lungai reng su pathian chuan a thlamuan don chenia ti atuma nima sela Iskariot chu Farisai ani a chu ba ka apung uma tangka puk ti thin tu ani boka chu wangin a thu soi tum chu a thon mai ani don ti a hria a soi du talova nima sela aril ru chu anuam zan lova a zirtir tu khaladam se khatiang khan nin cham khum shat ta se ati tu te laka chuan ril ru chhia apu angem le ti a han ngai to chuan ani chuan ati ang chuan ati ve reng a ring lova ril ru khing bai do tak chung chuan alal pa tok tur chuan akal ta a chu ti lai chuan zo hana chu a han dinga olive thingbuk noya mi khongai thlak tak ding te chu avale hoya zuda putar khan a fanuruang kha apom ka nga baraba kha abula chuan ding boka nakin dewa chuan akuna Iskariot cross a pai kha avachara za takin a han fopa akor oma akhunga ti chuan akal ve ta a bung somli parukna mi an khen be a thole thu Jerusalem ro rel tu te hena thlen ani no chulkar khatvela chuan puithiam dal kaya fa po chu alo thavele veu to a atumange chuan sipai zaho tu galba sale achian maxima sate chu an hote nen Judai ramatang chuan romlama athon chhuatir tawata Petronia sapo kha Nazareth mi hnungzui tu te khongai le anlama tang rodeu ni oma anrin hlel dewa wangin an ban ta boka nima sela chung sipai ho tu te chu an ma ni raman thlen vele chuan an lo kai san tir thau ta thunga emperor chinchia na vong tu Melchior khan an na tho that te chu ho tu lian te hne na alo thlen diam to wangani chuti lai chuan Galilee zol nei chu ruang chu ruk bo ani eti in Juda te chinga chuan ti adar zau man hle to a Juda ba ka Sanhedrin ho te chuan aru bo tu ni oma an rin te po chu an dat tan mek to nge he a Zudi ti ruang kha Judai rama nula mel thaber tia an lo chal thin ani awangin nula na khat vuin an vuya vui tu an tam thungat mai chuan kong then khata chuan mi puiril ru chu ala peng ve a kalkonga te chuan nula thiang hi mani zia en tir nan mi te chuan pangpar var tele puan var them noi te hian an lo vom supa then khate ro chuan an soi chuangam che alo na a an rin lo zia en tir nan anin rutet tet loma an lu te an han thing ve thula ti chuan Juda thlan bula khan an phum ve ta a an soi chuangam lo na chan chu Iskariot ka tam ka puk tir tu pakho sa theile ithil ti thei tak mai ani a chu wangin a huat zong lam thil soi kha an hlau deuh thawani Judi ti ruang voi tu ten a huan pal bang shul an ron thlen lai chuan puithiam chapo tak kaya fa po in hliam puituar chungin a khoma chuan chelo chang lovin a lo ngai thla ve renga an khosak tan bul lo tak te po chu a hre ro maya ano pui rakheli po khan mi thi vui chungoi rengin a clear ve a anni no pa chuan Judi ti khosak dan ten om zia chu an hre dun kar maya kaya fa chuan atwal tha tumna chimte
tui chun chua munga tu ma mu lo tura a ang khan zutiti za lo zia le ming liaw na tur zong zong chu atua ma chuan an sui chua khau lova zirtir ho le nazaret mi hnung zui thin tu te zong zong chu a meya pa in an mani kholama an hodar ta hloma pui thiam ho te an hlawa wangin arang thei ang perin Jerusalem kho pui chu an chua san ta veka tin kho pui chunga chengsa te po chuan an mani tho thin pa ngai te chu an thok tan le ta a arimathai kho ami Josepha po khan a thlan nei kha pui thiam ten an rin lel to lo nan le adu apiang in an en thei in atan in hongsa chuan ada a tin ama po chu an ring hel tel thei mai dona a hriat bang chuan Jerusalem kho a in le lo chu a hral so sawa an kho hlui arimathai lama chuan ho san ta daya tin kholai ti ti a chuan ram op tu pilata chuan emperor Tiberius ne na le kha thuna a hrisel lo chuan lama rom kho pui lama ama cha hong turin angen ani ome ama ero chu a chan dang thazo kom a nge yarin ti chu an soi huai mai boka Easter ni masavera tangani riat ni ani a Nazareth kho chung zona chuan ni atladon swara chuti lai tak chuan thingrem siam tupa tar to tak mai hi ana tho na huna chuan aloin chop nok le a ni atla trepa ana tho po chol san hun trep to na in alaboi le a anaw te khum siam lai chu a siam zo le klep to a aman ruwa te chu zei em mai hian alek chok chena a thut na bula thutlenga chuan li par bor mo tak mai hi oma chu mi en ton chuan a thil siama chuan alo kerme ka ana khoi lai ngot chu alo ngai to a akong khar bulami local thom po chu alo shrem reng lova kapu nang ma em ni Josepha Nazareth khwa a thingrem siam tu an ti thin hi ifapala Jerusalem khwa a man lok khan a thisi a sun om po in lang hau lo che a ti in mi pakhathia na ron zot phong maya chu putar chu a phusuk maya alo le khoya chala kut sat khampe me chuan a han thleka a bul loka chuan pasang deuh dar phar hlai deuh pahang ro rum mel tak mai hi alo ding rang maya lam hlakal ti hriat fashion hian vai vuthi akai pothung mai boka khoi lam khwal nge mo ini a khoi atanga local nge mo ini le a han ti a ani chuan khovera tanga pai chhuat tlak chau baraba kani thu han pe hel hi ka thiam ve lo nima sela ka zo na chikha mi chang mo mal ve tlat lo maya nang maran betura Jerusalem kho atanga local ngot kani a I chanchin himi in min shil no la chu wangin hriat ka chaka Zakopa fapa Davida thami zuda telal anti apa Josepha kha ini em a han tile a Josepha chu alo thova dam thlom hian ni e Josepha chu kani alom ati a baraba chu lungai chawle mu chuakom tak hian alanga kapu itar to ini khongai thlak hle mai kati taralama hei khwala chuan athim nan don chi ani oma khothima chuan kan chunga enge lo thleng don ti po kan hre si lova engpo ni se dot chu isoi du in ka ring bok lova inhe na tang hian thudik tak hriat be se hin kalokalani hanti a asoi po chu asoi zo man me lova amai mit chinga kongkhar bula thutlenga chuan a thuta tok maya ni hni pum hlum thak chol ho lo le cho po emi a lovin a lo zin to a chu wang chuan a tram chhor ani ang ti chu Josepha chuan a hre thuaya thing fian thlir chuan tuya han buna a han entira baraba chuan tui sit chu a han ina a har huai maya abula putar hne na chuan za tak chung hian baraba kani a kamin ka han soi khan tu nge kani ira hre chiang mu lo ni in ka ringa ruk ru mi hel le twal that tu kani a tu malaka hian that chwa hi ka tum ngai reng lova rorel tu ten dan dik tak mangin rorel ta se chuan ifapa solna nei ho lo an khen be ta ka ai khan khen be tur kha kani a nima sela khovel dan hi chu nang pu in hria anga leidan hi chu mihring te sual phat marana tura siam ani thlata wangin makiti bik po ka ring lo mi sual te hian shem tuar lovin mi tha te hian shem hi an tuar hlo thin ani hi man ni loka Jerusalem khwa an thil ti dan te kha ilo hriat ve ka ringa tin ti po an la tile fo he in ka ring ama ero chu ka hril du chu hei hi ani lung ina ta chhuwa ka om hian lom na reng lung ina ta chhuwa ka om hian lom na reng mi thlen lova ka chhuwa tang khan lung ngai kum zabi tam takaliam to ni in ka hria chhuwa hi ka chake thina nima sela chhuwa in ka han oma lungai na hlir
hetiang shap tor ai hi chuan thi po ka thlang zo thi chu ka tan chuan thil thlak hlel om lut bawk ani si a du le pathian in en ki ma hria alom kapu imi en dan chu mak mi vati om ve ifapa an tha sak che po hi pui tinange a han ti a Josepha chuan a chang hak lova baraba vek chuan ngoi te kapu ifapa chu an ti hlum lo ani zo ko masin I lo hre ve to emo tunlai khovel chuan thilmak hi an at zila engkim mai hi thilmak lama hian an kai vek maya ifapa chu athia a thole ti te chu mak te em in an soya nima sela amaklo athia a thole a zirtir te hne na po a inlar ti te po hi thudik takani nima sela ninge ya ka hriat ve dan chuan ifapa hi athilova cross lera a umlai khan athidanga an phum no khan alo har chhuak le tamai ani zawk tin mihring te zinga alo kal le ang ti po hi a thole dan hian a hril zo vek mai chu I lo ngai chik mo ifapa hian pathian na reng anei lova makna po anei heklo a reng reng thuwa nang Josepha hian pathian na chete po inei si lova ifa chu engtin nge pathian fa ani thei ngutang a han ti a a thu han zo dan chu thu dik tak ni si a lo dong tu tan chuan ngai thlak na fashion lo tak ani a nima sela ani chuan chu mi phena chuan sher chak zok thil thuk tak ani thata Josepha chu aladin ngoi ringa a to pa chuan baraba vek chuan kapu min chang ta che mule ka ngai to na satsia hi hria la chuan o I e chu mi hring zuda telal anti achu ka hmu a aro puina zong zong le amoina zong zong ne na a in thuama a chet zia a mel le a omoi tak mai chu ka thinlunga hian a cham ta reng maya a mit meng khongai thala tak mai chuan ka thinlung hi a chia zup zo to mihring ani emo pathian ani emo mihring mel ai chuan pathian mel chu a puzok ni in ka hria a do thei zia te kha mihring han tlin chi ani lo mihring he chu kanin hoton thim thema ani ero chu khongai na in a khata mihring chuan soisel tur ngot hi kan dapa ani chu a phun noi ngai reng reng lova a thi don thlingin ka hmu ve renga do thei takin a tuar tur chhuak zak mai zunia a thole tu khan mai che pakhat ma a in lar lain ka lo hmu ve renga mak zonga mak ngang ani kan lo hria danin pathian chu pathian thik thu chia phubalak mangani a lo thole khana ma thiam lo chantir tu te laka khan phubalak mai om tak nima sela phubar reng an si lova chu wangin he nazaret mi hi pathian ni thein na lang lo nima sela mi hring po ni in lang box si lo ma se ama kha ani ngei ti chu ka hmu in ka hre cheng pe si a ngai te anu inu pui ngei ne na po apian dan makzia an shil fak thin chu mi shil cheng turin ka zota ani po in nang ma ang mai hian eng ma in mi chang tu si lo nang ni anu le pa ama hring tu ngei chuan zep thu om om lo tak karin hle ti zual tur tinga ngoi ringa adin lai chuan a hmel chu ka han ena eng mak tak hian alo hol vela chu chuan na men lovin min ti hlau ta a nazaret mi rural na ma an hruai lai khan chatiang chi a eng mak le ro pui chu ama hwal vel chuan lo zamin ka hmuto boka chu wang chuan ka hlau te em maya zo sei le ngam ta lo chuan I hnen lam hi ka ron panta ani chu wangin o Josepha mirin om le zaidam nang hi apa apian tira tanga lo choi lian tu ini a abula tangin engkim dik takin ishenge yanga khongai takin thudik chu akipa koin min han shil ve te hei hi mut mo nar mo a ka nei ve thlata wangin I tongka ngei dong song turin ka lo kalani khongai takin min han shil te ati a ti takzet hian Josepha chuan o mi khongai thlak kha pathian mihring kha ka fapa ani lo ti bak chu shil tur che ka bik lo ani a han ti a baraba chuan chu ifapa alo ni lo to pani mo mari kha inu puya ni lovim ni fa in nei lovim ni a ti in a han zo zoya Josepha chuan nei chu nei he nima asela chung chu kan pui phasa ne na kan fa te ani ani chu a thi na ri to alom mari khovela talak bowa umta ti lo kha chu hriat ka nei hle ne ani chu angel tu ka him le thiam him ani a thiam hin ja chu tangham tur a thupe klak kani ti in a changa e ani chu nu puyatan inei ta ani lom ni kha ti in baraba chuan an zot le a Josepha chuan tir luya ka oma wangin nei chu nei ta nima sila ani chulal nu le wan tir ko angin abiakin ka bezo kani ti in a changa baraba chu alom tamang lova kapu
imi han chan dana chuan ka boy ta tel mai engtizia alal ni om te a chal ta mai nge mo ini le mi la in ai kup ta rama nula wak vai mai ni om in an sei si a han ti a Josepha chuan a mi hring lam ni na ngai tu chuan ai kup ta mi ti thei mai tur zo ni ve bokang chu lal nun rong tak herodan no sen aro chiam lai khan ani chu anaw sen pom lai nen chuan ai kup ta rama tlan bo pui tur ter kani a ka hruai ta nge a han sei ta zelila mari ka mu masak na ber chu mei thalai ve hi ne in kisha tlaya ama chawa mol tan tlanga alo kal hi ka mu a mer that sia le asam bu moi zia chu soipo ko soi thiam lo wana tangin angela lo chuk thata emu ka ti hiala a ke bula chuan thing thi in chi bai ka bu nge a ani chuan mihring mit mu amo ya ama chu ka hual ang le ka nei tur anga tlang than chu adu zoka ke chuan ka shem em maya ka tan thil thalo lo thling thei mai ang ti ka lawa nima selati luina chu ka chunga alo thlinga nei lo thei lo din huna ka ding ta ti chuan chu thupek chu o in ka nei ta ani ati a baraba chuan engtizia nge moti luin ka omiti fole engti na nge ni omzia I so chumari shin ani ravem ni ani chudal nu ani emo vanter ko ni emo mishing ani emo inupui chu ani tho ni lom ni atile a Josepha chuan nilo pathian soi chiat na thu chu chak chok te su khai ani chenglai ma in kata ani ngai lo vanter ko te chu a thian te an ni a afa ashin zan po in chunglama tang khian la an ron sa sin ke hi chu a chia lo rin om kan chak zo kan ni ati a baraba chuan ngai thei talawa mi a ka thu zo a che khan I alet der sunia thu takle thu dik zo chok turin karon pan che a nangla chuan a pe hel turin ngot I zong mai tu na tarini to a zan tamria po I pai to lo hi enga tinge do ti la sei du cheu thi hlau lo vem ni marin fa ashin lai po ishesi a ani le ifa ani si lo chuan tu fa nge ni ta ang le ati a chu ti lai chuan anong na huna chuan boruak eng mo tak hi run zam ru chai hian a hriata khua po atlain athim don trek to a chumi te pani chu in ma chan reng chunga ding nge tilapin tong zai reng an rel thei talwa nima sela atopa chuan barba chuan mo seiro tu fa nge han tile shama Josepha chuan baraba chu fia ke kok hian an ena min siam tu kan pathian ro pui tak ngin ka shelo ani ka she phalo ka swang to thei tro kani ti in achanga chu ti lai tak chuang khwa chu athim thut to na a eng du om tak mai hian Josepha chu aron bo chai ya kong ka puin honglam chu a huya ngai te so ama po so lai so a omalom ama so zo dro ke chu mi zo chu mihring chan thei lo tur zo na chu enga nge ke min zo ani so zo jok ta che ati a chhuata chuan a thubuk khup ta a baraba chu a han hoi phia le po ti man lovin atol le tora Nazareth mi rum in lar eng chuan amit chu ativaya alawa thok po tholei thei mang lovin chhuata chuan alet ve tarenga